Thlarau Thianghlim tiam chu January ni khat. Tin, Pa ka dil anga ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u. Chatuana in hnena awm turin Johana bung 14 chang 16. Kristan thlarau tiam a zirtirte hnena a pek lai khan A lei rawngbawlna hun chu a tawp tep tawh a, Kraws hliap hnuaiah chuan dingin sual phurtu anga thiam lohna phur ri chu a chungah a tla mek a ni tih chu chiang takin a hria a ni. Inthawina ran anga amah a inpek hmain amah zuitute chunga a pek tur thil pek mamawh ber leh famkim chanchin chu a zirtirte hnenah a hrilh a, he thil pek hian a khawngaihna hnar tawp neih loh chu a neihtir dawn a ni. Heti hian a sawi. Pa ka dil anga, ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u. Chatuana in hnena awm turin. Chu chu thlarau dik tak a ni. Khawvelin chu mi chu an nei thei lo, amah an hmuh lo a, an hriat hek loh avangin. Nangnin ani chu in hria e, in hnenah a awm reng si a, nangmahniah chuan a awm reng dawn a ni, Johna bung 14 chang 16 leh 17. Chhandamtu chuan amah aiawhtu anga thlarau thianghlim Hna ropui tak thawk tura a lo kal tur chu a lo hrilh lawk a. Kum za tam tak ata sual lo inkhawl khawm chu van lam thil tih theihna Thlarau Thianghlim hmanga do dal tur a ni. Thlarau Thianghlim tiam hi eng hunah pawh, eng hnam hnenah pawh pekin a awm reng a. Krista chuan a thlarau hnathawh ropui tak chu amah zuitute hnenah a tawp thlengin a awm zel dawn a ni tih a puang a. Pentikos ni atang khan tun hun thlengin Lalpa leh a rawngbawlna intuluttute zawng zawng hnenah chuan thlamuantu chu tir a ni. Krista chu mimal chhandamtu a pawm apiangte hnenah Thlarau Thianghlim chu thurawntu ang te, tithianghlimtu ang te, hruaitu ang te leh hriatpuitu ang tein a lo kal a ni. Ringtuten Pathian an hnaih zawh poh leh an tlantu hmangaihna leh a khawngaihna chhandamna chu Chiang zawk leh thil tih theihna ropui zawkin an hriattir dawn a, tih duhdahna leh harsatna kum tam tak lo kal tlang tawh mite chuan an nunah chuan thlarau awmpuina an chang a, khawvelah hian chhinchhiahna leh thil mak atan an lo awm ta a ni. Vantirhkohte leh mite hmaah tlanna hmangaihna nun dan danglam tirtu chu an lo ti lang ta a ni.